Lusei arsi pasal tha thang lurate unaw bung somli le palina ziak tu Vincent pachuau bung masalama khan thang lurate ho tormoya lo khoitu te khuwa pherzo lampan tur khan wangmun pasal tha te le phuai pui pasal tha te kong laka anloin bakai lai wa mu in annakin phubalak nana anla tangkai ringin le adik zok ni nge ya an hriata wangin wangmun pasal tha te an puya yang khan phuai pui lam te kha an tu dai ta ani kha ra tha chua ta kang mo in ngai thazel te ang chutiangan buaina han chin felta ka chuan wangmun pasal tha chuan in chunga kan lom hle mai nangni omlo ula chu kan chana cheviau don ani khale aron tia porkhu ma chuan adik in chan kha chedon lutu in chan mai nilovin in mela chetel kher box sia chethua thi pin ni tak ber chu kapu te hian mi cheber po tan pui hrengai su an ti thina kan ron in rol ve ta ani atia anui du hlek lo le nga wang mun tlangwal te chuan an mel ngal hrek mai an pasal tha chu han nui lui hak haka ni e tiro mel chi aina cheve tho min ron puya kan lom hle ani aron tia chuta por khu ma chu za em na nui ta war maya enge nui ber an heve box si lova an bengong nui ve ringot ming lia la chuan ti kha chuan se pui hur chia chiai ni aron tia chuta hanin soi sajui tak mai chu wang mun tlangwal te pu an nui ve ta boka atua te ma mai lo chuan a soi sazel mai sia pasal tha ne ku nga tan chuan ngai nom lo viau nge yang an nui za zual puyare nuwa chuan in po taka ti hovin wang mun pasal tha chuan zarua lakani an tile nu noa por khu ma chuan ke hi kai kuala kania hei an ni ka thian te durmoe le kheu puwa ma te hi una wan nia hi chuan hei pakhat le hi chem nge na ania khuar chua khuwa kan ni atia an minga makba ka an khominga soite chu an hrengai si lova a soi tu la chu anui du thak lo le ngal an mel hrek ringot chuti na ka lain chinga te ho chu an ron pen chuak vele ta boka wang mun pasal tha zarua la chuan chu zat an thom hremia lova an lo om chu makati zok via vani pherzol khokong te chu in zo le ri in pasal tha zarua la point an khuwa kai ve ngei turin na soma thang lura chuan wang mun khuwa chu kan la ron kai nge yang pherzol lami han tlop photila chumi hnula ma rem chang kan la ron mel don nia atia pasal tha zarua la chuan in local pho chuan ka vok pasut nga katal nge yang cheu atia chinga chuan khai chu zong chan phal chiani lo top chu ti in anin kom zui nak naka ti lai chuan phuai pui tlangwal te zinga nun chan ve lo te chu an lo wak son ve troka an pasal tha ne ku ngala ni sela zon lo chuan khuwa ain pal thleng don lo ti an chiang bok si an thin rim chu anin se ru treu ringot mayani wang mun ho la chu an himpial mai bok si ya chura chapa an om ve ti an hrelo emmoni ti turin an nui san vak mai le nga pasal tha ne ku nga chuan lo ngoi tak ro kadamanga in la heve khopang atirau rau mayani thang lura te po rei chol theini hek lo le wang mun tlangwal te na pumpel kong an ko mu lama chuan an kal le ta a por khu ma chuan kha kan phuai pui pasal tha pui kha alalung oilo mel na samai sia ain en kol dam huna chuan wang mun khuwa te chu a mel ma en na reng to don ani kha kan khoming kan thil ve box si lova ti na nui huka choi ve la chuan kan va thil thale mai don em ni nge an kho thlengin kan zon zok don atia por khu ma chuan khatiang mel khuang rual lo lu tu khan kan khominga hria da thul lo ron pem te atum pal rew wang ti te nia ka lo ni mel chiat hi ain kai the ni yang anaw te reng kha an chephik phek hlom e mai ti in anui kuka an mani buaina ni hau lova aring an rola wangin hunan painual mai sia chumini ya chuan thui po kal lovin pumpel lam kong zo an ni po lang theiri tlat lo zanan riale nuwa chuan tuk jing tuk thuan an bar nuwa an kal le ta a
Zol lova an kal ngar ani chuan zanria bar ma in pherzol khua chu anin pal thleng man nge in arin om. Nia van lai zol velang tia chuan luita tui that deuh na mun chu an thlenga. Chinga chuan. Khua hi kan hlat lutuk to lovin karinga. Kan lu huk chuan a dik don lova. Tin an lal fapa le an pasal tha khan lurate ho hi chu an hmel an hrengei dona. An hmel an hmu chuan eng ti tura kal nge kan ni pu an rin hriat ngal mai na rin om. Eng tiang in nge chet kan thawang ti ngai tu a fel masaka tha atia. Thang lura chuan. Kan lu tanga kan phi chuak nok mayang chukatia sin atia por khu ma chuan. Chu ba ka ol sam om hlei nem le. Khodang lal tual in vai vung tel po chak om hrim alom ti na phur mel viau bok. Ming lian te u nau chuan an u teral rel ang chu an pom ve mi a zel mai ani. Eng ma hlau le han hu phur hi an nei lem lo. An ma chuak hi chu an ma chon mi a zel mai ani. Chinga chuan. Chu tingot chu dik do nem ni chet sual pal po a hlau om alom atia. Thang lura chuan. Rua manna ka neye alo ti mi a mai si. Arua manna la soi chuak du heksu. Chinga chuan an lal fapa chu ai no pang ma ni sela a theina a hre chianga. Tu lova in barlut ngot lovang ti po a ria. Chu wang chuan nial zui du to lovin an du tokin chet han la te se ati mia mayani. Ni suk chen vela ni ang tia chuan pherzol khua chu an nai to le a. Rei kalpo om to lo. Thang lura chuan. Uching inaw tenen daya kan thom ngai chang rengin lo om ulaka du ani atia. Chinga chuan. Ni maye. Vim kurula chet suala thiang lo ti khar kherengang cheu atia. Chumi nuwa chuan thang lura te ho chukal masa in. Kot chu anin pal then chuan cholpo chol muang lovin kho chung laman pan nga la. Zanria bar la hun lo deu wangin tuala po mi mu turan om nual mai. Lo mel zui ha lomin por khu ma chuan. Min van mudu hlom ve mole. Kakap dot hlom nanga atia. Lal mual dai thlengin an ma deu lokalal in chu an mel rana. Lal tual an dai thleng tre pang tia nau pang rual khat tokin. Lal mual nau pang hoan ni mele. Thang lura chuan. Vala te u in pasal tra kap triang ate in min ko mu thea ngem atia. Nau pang ho chuan chang mai lovin an mel zaka pakhat chuan. Pasal tra kap a chu lal ina om aron tia thang lura chuan. Iritak takem hanti ra min chu nau pang po chuan. O ti in alu alo bungata. Athat lau chu ifel he mai tin lal in chu an pan le ta ani. Lal tuala rang chuan por khu ma chuan. Lalpa in chu nga mi kwal mong hu na tur izua mang chumo. Kan ron lu do ne antia in chung lama rang chuan. Lo lu to ti thom ria in tu ma an ron da chua lo dana. An ti tia kai tra in an lung oi le ni in nalak. Thang lura te ho chu lal in chung dai lu tin an ke an chep chua ka. In chung an han lu chu an lo thanem pian mai. Nau pang ho so yang chuin an pasal tra kap triang a chu lo omin thang lura te mel chu alo mel uluk le. Lalpa chuan. Hoi lama tanga lo kal nge in ni le tin por khu ma chuan. Lalpa ke ni mong kai khua tanga lo kal kan ni ya. I khua hian du ne ya ron lut kan ni atia lal chuan. Enge in du chu atia. Ala soi chua mai chi ri lo tat. Min thret hiam phot mai te alo ti le loi si. Pasal tra kap triang a chuan thil riat chu anei ta ni ngei turan. Thang lura te ho chu amel ta zak maya lal chuan. Tu na soi rem lo chu eng thil nge ni ngai. At halam ni tura ngai ngotila alo ti ve maya. Lal ril rut luang takani ti chu achiang viau mai. Thang lura chuan. Lalpa ke man kan soi tang lo maya nge. I pasal tra kap triang ale i fapa biak lok kan du ani aron tia. Lal chuan. Wai eng thu ange biakin handu chu le ti in. Ami mal thil deva an mani bep hotila chumi nuwa kan soi lang don niya thang lura chuan atia. Lal chuan. Churi tur mo. Hei pasal tra triang a chu om rengalo. Tai ero a chuak zokani kha. Ngai that lo na nei mi alo vin alo ti vele maya.
an lal thil chik lo lutuk le ril rungil ngai sam bok si chuan thang zela nui chu ati za deuh tlat pasal tha kap thianga chu ronding luain nang ni nen hian soitur kan nei ka war khelo ve aron tia por khu ma chuan thil kan revek lo hi a thazok ngai ania alo ti maya upa pakhat chuan kha inzinga nulan telvele ngala kan pasal tha te bengot tur chu in nilo dewa nilo mo aron tia hanglura chuan nui hak pai mak hi an ti chok renga sin kan nula la hi mel thabok sia kan zinga telve tlat chan hi an rhechak fowani atia chuta pasal tha fian rial dewa kan soi dun lok don em ni aron ti zom le kap thianga chuan zol nuama khan thanglura te chim chin hi a mu ve nial nuala thila chui kirin an biak du chan po chu a hre thei mai bok an khotual chu ni lo sela rel ruk na tura mel hial to me ma sela an mani khotuala ngei chuan doi zok chan chang tur chuan ain da bik tlat lo enge mo fian rial kheranga yem ni heta soi mai ulati nia atia por khu ma chuan e min hlau dewani mo fian riala kan rila tram thut iring dewem ni kan ei lovang che aron tia pasal tha kap thianga chuan enga nge mo ka hlau ngotang cheule hlau ka nei ngai hleine engkim kan lalte hriada soi hi athra ka ti zok wang chawani e atia thangzela chuan lalpa mit tak chua en rana reilo te nuwa chuan thol deuh hoka in ria in a chan ne ro chu a helo ama no deuh ul tu chu abo mak mayani lalpa mit meng po chu adang ta daya anin chang vel chu au pa te nen chuan ngai thla in lalpa chuan pasal tha awati ti pui mai te hei an mel maya mi sualan nilo ti achian em himo aron tia pasal tha kap thianga chuan an lal chu mak ti mel taka melin tun main chu tiangin mi khwal ring ngal mai ngai si lova tuna taka engmar ria chian man ring ngal em mai chu mi khwal te nen chuan anin thurual ta em moni ti mai turani chu tianga anin biak buai velai chuan lal fapalian sanga poron lutin thanglura te mela han mu chu ading chota nang ni mo enge heta inti atia thanglura chuan i bei sei lo deuh min muani mo ka meli mu chuan kan lo kal chan i hrem mayang chu mo tinui sangin pasal tha kap thianga nen chuan anor chuak ta lalla chuan nui hau chungin a thlir liam ve mai bok lal nui enga ifapa te chu mi khwal te hruai chu atir mai le atia lalpa chuan ngai that lo na tura om lo mi tharin hlel hi chu kan zak cho kania alo ti tlat sia an lal hetianga chan hi thang zela wang ni thei mayangem nakina chiang mayang chu lal fapa le pasal tha kap chianga chu ko chualama kalpui zelin anni pani chu han hel deuh don ma sela por khu ma chuan khai mani khotua lein van ti te duk ve azialo e mai lal fapa le pasal thain ni kha alo tia lian sanga tlom la chuan kan tri hau lo lau la kan nei hek lo nang ni la ka hun thakho ral hi chul kan tilo mai zo kani ti chungina kal ve zela ko chua po an nai ta le inding nung ber po an pel to tia pasal tha kap thianga chuan afian rial to viau lo mo soi thuai ro nang ni ti pui kan chak falua lovania atia lian sanga poi adik innaw kan tha wanga ron kal kha inni nge ka ringa kha chu ti pal manin ven na liau liawani kha poi kan ti khop mai atia ko chunga tanga an hnung fe a ron zui tu tlangwal pariat vel muina kiai suk thanglura chuan kan ron kal chan chu i hredik teuh hle mai enga nge zol nuam lal fanu kha ti buaya in kholama hruai lui in tum reng re kan poin soi ti na ni asin chu mai du tok lovin an ma ni veng tura kati kanau chu kutin lo thak bok ne eng tianga tuar le tla ka nge inin ngai le ka thin rim re ma chu nuam sainin om don hau lovania ati mia maya pasal tha kap thianga chuan ti palani e ati mol mol khamole lo tin thanglura chuan in ti pal tamma ma devan kanawa puma in ka hnuain la sa zui boka ti pal mak takani ati dam dapa au ki chu adam viau na in namnul mai mai chian ni lo ti chu achiang hle bok
lian sang chuan an khawtlang wal an lampana zoi muanga local te wang chuan a thla muang nge in ngai ula kan khuwa min lu chil mai in a deuh nge nun in ning ve hrim zawk le aron tia an lal fa patong dan chu kap thianga po chuan makati deuh nge ni amel ha mai por khu ma chuan kan huai mani lau om le thil har sa ma chon hi nuam kan ti bak aro pui ve hrim phuba chu a orin in or ngei don ti ria ang cheu atia lian sang chuan nung lama mi te chu hui ta lapa anni po an ron tlan ti intum ang ngot chuan in om don si lo vale tin an nui haka ma sela ti fu vak lo abeka por khu ma chuan chum burin pasal tha kap thianga po thang zela chuan lo tlo op ve ngal rop bok perzol tlangwal te chuan an ron mu chiang sia chaklu tuka ron tlanin kar lova an ron thlenga ming lian te u naw chuan lo ma chon zui mak mai chem lo vai ko puat in perzol tlangwal te chu an dar ngal haka por khu ma poina kol nam ne lo bo ve ngal mak bok lian sang le kap thianga chu thang lu ra te u naw chuan an chem fonga chunon le in tho chuak le tur an omri lovani ziglomi po perzol tlangwal te ma chuan ane bik tlat lo mai pakhat chu ana ka kut longa vai popin sapui hamna ang main ain rin ngal ruwa ka sapui kut thla ka an lo na chu an tin ain thiam leiti chawan chu pa chu erzokina kut chu avai kwal popa lo thu niamina kere ka man thuta din chua puile zokin chu pa chu bek le vo chorina thal top por khu ma chuan chu a mu chiang bok nen nui sukina sirami chu avai thala kun paina virkwal ngal zoka chu pa chu akhup noya chok mok mai din chuale akol nam vai chu arwala chu pa lu chu le atlu thum dup ming liana te u naw poinan pani chuan an lo vai thal der to thang lura chuan pakhat ron vai chu akut le lama lo dangin tlema kun niam pa in herle achem te hum na lam vai chua chu arwala abe pui pa nak nem la ya chuan achum tlum ta thoi mai pakhatina ron chuksa chu lo humanin arang taka person le akol nam vai chua chu arwala chu pa chu atre tuara athing thizui nok mai asir lama tanga ron bo tumpa chu thang zela chuan lo dangin adula atlo zui popa abungo ilai chu luphel phok khopina sa reilo te chungin an tlufai vek ma se porkhu mana ke a chok sakpa tre thom kha khochung mi then khatinan lo he phatlat maya natuar tre thom ti hria in tlangwal panga paruk vel chu anon hnai le tlat thang zela chuan helai kan kalsan watangai kan tum angin thilakal ta silova ani ho solo thleng sela in thiar filim thuaya tha ang atia tu maran chang lo nainan pompui vek ti chu alang reng thung perzol tlangwal ron tlan nai zelte chuan thian te hisen nena leya lo tlureng te anan mu chu tre tuar chungin anon bo ve ngala in ring takalo om thang lur te tan buaina om lem lo pakhat thevin anin chan boka pakhat chuan meichia nia wangin zik lomi chu khoidu mai lo ani la chuan tida che min hlavem meiche ma ikhur cheta mai lo aron tia chu pa chuan tak zet che chuan meichia te kami wahan thla da ve mole tin ben thal top tumina kut chu aron vaya zik lomi chu lo kun niamin din chuale zok paina vir thuta akut chu vai kwal fuwa in chu pa biang chu apil thur ngal sungmai tin hriam tak nei ngat sela chu abiang chu athler sunge yang ti chung po chuan mun lia apil sen phei duai mai ani chu pa chuan khang la nga che mei chian kut ka thla ke min han ti chu le ti in aron bo zuya ziglo mi chu tlem lo tol hnungin chu paina zuan thel ain siam rem le ma chuana zuana arang lutuka kuta han vai chuak zot mai chu a mai pil lo lai om lo chuta tlan hel thutin hnung lama tang chuan a kai za atlo popa chu pa chu atum lo devina thing thi nok mai ziglo mi chuan a ring chu han thuai vir mopin a thuai tu tha a thaboka a vir kwal mop ani bere chet la thei chi zia za ni to lo thang lura te ho po chuan an tumpui theu chu ol sam taka vai thluk du hlom ma sela an duang chu an thlen tir thei mai bik lova
an thoma tlangwal an la run tlan khom bel le tlat an ron pung chak em mai le nga la por khu ma chuan an vai thu zo don lo ti hria in zik lomi lama chuan tol hnain in thiar fi hlim turin nan tia ani la chuan katlan san don reng lo che alo ti si por khu ma chuan i kalangai min tam hne don tlat min that kher lowang him damai omangai ani ti le zel tur chui hriat kha uchi nga te zong hal don nia min mangai tak zet chuan ka thu soi chu oi mai ro atia zik lomi point hre tak chungin anin bei buai lai kara chuan apu chua santa a zik lomi ven thon tura talo boka por khu ma hantal tak mai chu avirin avir pop ani bermai akol nam chu vai tle kwal zok in ti sa thler kok ri le thir ria min ti sa fu ri chok te chuan azui zel bok thang zela po muang changa amit mengron in thlakina khur deuh dar dara rum zui ngat in thok le khata vir popa akol nam chu avai kwal puat bok akol namina tai fu ho chu an thal phok mai ani akut thak chu ana em bok nen a hoina lam chu ako hok zel mai thang luna po chu akol nam vai chuak pop chungina vir ve zok renga akianga choi vela te u nawan lo vir ve zak reng bok Herzol tlangwal zadon chuang po chuan an ni panga lek ni si chu an bo hne der lo an hne lo satlia mai po ni lo vina thalin an thal zoi mai ani chuta Herzol pasal tha pakhat ron thleng thar chuan khoimo mun min lo kian teu an ni zat lekin chai rei lutuk ron tin thang lura chu aron sata akol nam chu alo dan rualin achem te chu avai kwal puata chu pa zak chu athler hok atre tuara achem hum na lam chu alek chuak ngam ta der lo thang lura chuan khoi nge thil hriat chian po tum ma salova che tin an tho ngal ngot hlom chu in ti tak takang umiang tin ming lian te om na lama chuan zuang sonin in thlop zai chungan hanta le tak mai chu Herzol tlangwal te tan mang lama an la mu ngai lo mang chia ni ringot an lu an ban an kete chu achum rem rum mai ani hanglura te ho po chu an thler ve na sa to viau bok in man tira in ti hlum tiran du ngot ani lo chuan tha mai chi la ani si lo por khu ma po chu an nung jang le na ka thui zetina kak duwa ya thi sen la chu a chuak du em bok na nei lo ang mai chet ala tho thei chu mak takani tinani thang zela po mun li ve la ya liam nei to ma sela achem vai chu ala dul ei lova atruan po ala rang hle heti lai hian ming lian te u naw chuan hliam na lutuk an la nei ve hau lo thung atira tanga inveng ton zel chunga an nor wang ani nge yang Herzol tlangwal te chu an tlu hnem to hle a akha to kin an la ron thlen bel le zel thin bok nen vai thuk zo sen po an ni meu lovani thanglura chu anna kak duai tanga thi sen luang lum pap chu mel zokin pakhatina ron chhip thlak le chia chu akol na min alo sa ta chu pa chem chu bung mokin thanglura kut le lam ron phet chuak le chuan a rok chu aron at kau zui hok mai thori borin abulami bo in atlu thlan noka chuta thanglura chuan an vai thu seng lok don lo ti hria in akho min o hanti tuarin chu vele an chem vai pop chungin anin tol nai nga la reilo te ha in nung chon vekin tan hunan siam rem theita Herzol tlangwal de tan po bo chil mai arem to lo apong masa sa chu an thal top zel mai si chuti lai chuan an upamin fapa in ti huai ve tak chu a thian tenen si lai le thal hu min an ron tlan thenga an thian te le lo tlu deuh phung mai an mu chuan eng ti zia nge ni ngai an ni zat lek he ti taka tam inin vai thuk tir mai chu le chem ne na in ma chon theilo le het yang hian ni mai tin silai chu alek ko a met puak zui dop thanglura chu pai ngal nokin tluk chu atlu em lova akol nam chuan ain holding le man thra mani Herzol tlangwal te chuan an hual mu maya alaya in pek tum lo ti hriat takin an hriam nget taka humin an ding khong ve tlat silai ron met puak tu chuan a thian te chu kap ve tura ti in a silai chu a so zui le soka silai chu a puak le thuai por khu ma chu eu orin a thun noka
chuta muang changa akol namron in holding lein ama kap tu chu ko kin nanui saka tule topin chezui tura to lo ma se chutia por khu ma tlu rual chia chuan an sir loka sapui ha hum thom ron chuak nan hoi ngal suau mai chuta chu sapui lian em mai chu ron zuang chuak zokin pani chu abeng thal topa pakhat chu atukhuma se in azuan liam puile Perzol tlangwal te makdile lau chi ai deuh chu an hoi ta ruai mai chutiang em asapui lian chu la mungai lom hek lo le an ral te po chu an ngai sak bera atang to lova sapui chu ron lang le don em ti ngai changin an hoi vual ringot chuta an hoi lo na lama tanga ron zuang chuak le in Perzol tlangwal te chu beng thal top ina se a the vir nok mai riam thak ve ngam po an om lo silai hum ber an upamin fapala chu aben thuk machaka khana tel si chemnen ngo chuan tu manan beingam lovani ber nie andem ombi klove alian bok mani sapui lian soini khuwa alian an hantiang te chu sapui laka chuan soi thaman ni lo tlat ama chuan chem tum hum tan po mol mai ka hume mo inti hial na tur khopani andar deuh hakta ka chuan sapui chu le ngor dur khopa thom han chuain por khuma engma khelowa mu chu apuan ven konga seina kalpui ta dai maya Perzol tlangwal te maktil tuk chu anding ka hau ringot an har chuale meu chuan an ral te chu an chau bokania than han thla deuh kha thisen an hlo hnem bok ne an ding khong reng thei talowa an lo thal der to pakhat chuan an lu khatan ro ati zo man trok o me sapui bok kha ron zuang chuak lein an dar le ngal hak maya sapui chuan ngur chur pa in thang lura te tlu khom rui na lam chu panin thang lura puan ven konga chuan sein na kalpui le ta a Perzol tlangwal te chuan an thlir thap chuta sapui aliam chi atia chuan chinga te ho chu anon dok chuak ve ta zok maya anon dok puwa ta an tlan liam le ngal zel bok si chutiang chuan khoi tangin nge anon tlan chuale don riat thei mi a si lovin anon tlan chuak le thut thina kilran phana tangin arualin anon dok chuak le phut thin bok ne a thlonin anon tlan chuak du der bok si lo tue motal chu an vai thlu man zia mai bok si ya Perzol tlangwal ru chi ai to sa te chu kho chung lama an tol tan tatlat Perzol tlangwal te chuan mong kai ching nerwal te chu an ma chon ngam lovani ber an rin lo na lama tanga ron dok chuak le zok thinin thluk po an tu hnem viau to thang lura te ho kuta khan mi somnga chuang dai an tluwa ching nerwal te an ron lan le ta ka chuan tlan che chung dewa ma chon nan ni bok ne riam chelek lo zong nan kho sa ni ber kholama tol zelin hun an kal deuh nuwa chuan an bi bo zui ta dia ka chutian mel ma te an bo tak ve ka chuan chinga te ho chu thang zela te tluk na lama chuan tol nain an han chiana por khu ma le thang lura chu an lo om ve tlat lo to na chuan koya nge lura le khu ma hi an om ve ta kang tin Perzol tlangwal let deuh phung ho chu an melan chian zunga an vaya an en chua vek poin an mel mu tura om ve tlat lo an chin soi thei tur bera an ngai thang zela te pathum la chu biak thei an ni to si lova Perzol an kai chan bera an pasal tha kap thianga le lal fa palian changa te ero an tlangwal te kianga ani kho khrelovin an lo let ve reng thung chinga te hovina an hrelo chu tun din hmuna an van nei na aningat mai ria sela chu lura te an mu zo lo thin rim chuan an chandar vek nge yang chinga chuan an lalpa hian a hrenge turan lomi khanula mel thata kania an be seina lama an kong dal tu lura le khuma te an man poni the chu wangin an lal chu zo na ka zo donani atia hang lura te chin hrelo le an mel mulova kir chu atum mel lo hle to na chuan tuna emni kan luang atia chinga chuan thir chu alin line deng ro an tingaye tun hi ahun tak chu ani tin kho chung lampan chuan mi som vel chu an kal zui ta ani tin Perzol tlangwal kholama tlan kirta te kha lal ina lutin ko chua kiang lokara lan om thu chu han soya
an lalla chuan a chan hriat thiam si lovin a tlangval te tan zawng in thu a chhak chuak der lo enga nge ka thu mulova in bo chil ve ngot mai chu le ti in tlangval pakha chuan an lalpa lo tong dan chu angoi iliam pui mai theilo nge ni lalpa I thu mulovin kan bo chu poni sela I tlangval tam tak an tlu to a chu chui ngoi san mai don em ni ati chang ve fak maya lal chuan chu tlangval chu mel runin ka thu mulovin chet in la a lavin in ron tlan che zui le nga churat chapa thiam lo min chantir in tum le simo mai che in lal kan I hai time ni min za lo hle mai kati ati let era au pa ti le lalin chunga om ho chuan makan ti nan lal chu an mel thap ringot an lal pa chunga chuan engemaw a thleng nge in nan ria enge ani an rebok silo upamin chuan in thian te chu mieng zat mo tlu to chung ho chu an la omem ni engtiamani khotua la tlan zo ka in tran tak mai le pherzol tlangwal in ni talovem ni atia lal chuan lo changin kalal na hnuai ka thungai chang lo che tho te reng chuan an tuar zelang atia lal nu chuan taya pa engi ti tange ikam thla ka van danglam ta em ve aron tia lal pa chuan mi paro rel na meichia lo in rol tum hleksu ka thu nei na hnuai ka thungai chana ni lo hi ka pai dam theilo vani atia soile tur po an thelo ngoi thapin an lal pa chu an thlir reng ringot chuti lai chuan lal tua la thom lo omin upa ho po chu an dak chuak rang hle a an thil mu awang chuan tlum lut le thuain upamin chuan lalpa I chet nge ngai na chiani atia lalla chuan engkim hresa vek ang main lo ti buai lovin ron lu tir mai ro a lo ti le maka makan ti azual zel zong ani e upamin chu dak chuak le in tuala an tlangwal te le meltriat lo tlangwal te in machon mek chu melwang wangin tlangwal te u ron lu tir ro atia pherzol tlangwal te po chu an tol kiang ve mai bok singa te ho chu lalina lu tur chuan ke chhepin lu po dil to lem lovin an lu thuaya lal chuan e khailo thu ve to enge ti sak thei cheu kan nei le alo tia chinga chuan kan lal fa pa le thian te pani omna min thril thuai la kan du ani kut mor po in lo khoi ani chuan a let le chu ana tral via wang atia lal chuan ngoi te tlangwal thil hriat fu lo deuh in newan ang e in lal fa pa te kha ka fa pa te nen ka in hi an chhuwa sanani kha an chin kan rezui to lovani ti in chinga chuan I hria chin chu adik po ni mai the ma se thil thleng zong an hria tir vek lo cha ti na ni chu kan lal fa pa te an thian te kianga an mel mu turan om lova kan bi kwal fe nuwa po kan mu chuang lo itlangwal te hian khoya emo an kalpuya ni yang atia lal chu athungil ngal awa ka thupek lowa chet lak na bok mo tlangwal isoi anga thil thleng ani nga chuan ati tu te chu an lu ka tan nge yang atia upa ho chu tong ve chak si in dol ngam si lovin an lo ang zuaw ringot chinga chuan kan ringang che an chin kan thiat ma chu I kho chunga tanga hnai te a kan om reng dona buaina min siam sak lowa tha sapuiril tram tong ko lo turin itlangwal dei khapne tura kangai kan kalle photange ti in nain hera pen thum vela pen man ome hoilet le in tua lai tlangwal te khuan kong min kian thadu lovani chuan kan thriam kan lam pui nge ya ka hril lok che ni chu ti in ain herle avuta an chuak zuita pherzol tlangwal tlan chia tlom la bok si lal tua la lal thupek ngak tu te chuan an lo mel thap maya an kal lampo dan an lo tum to kha nia an ron chuak le lam chu him damatlang tir an tum to haulo tual an rap thachia chu an kalna tura lo ding tlatin chinga chuan kiang ro rei kan to don haulo chevania atia pherzol tlangwal pakhat chuan te chai cheu chuan kan thian te engemaw zatin tha hnuwa po in mel in la ron ngam cheu mai hi thin chak hle ani don hi kan kura ta in chuak to haulawang tina meng thip na samai chinga chuan a soi chu ol tak ataka chan tir ro sak tal turani tin chemma phora
kiang du lovin omani chuan ka chem hi om mai lovang ati zom zat an thom po chulal tan riat lo thein hek lo le rondak chuakin kalti ro tu man buaina siam saktra lo tu chu a thaberang aron tile tatlat tuala tlangwal te chuan an lal ron tong chu adan chu makan tik hermai tlangwal pakhat chuan engtin mo lalpa karing theilovani kan lalpa khai ni te lo zo kem ni tin aron phun chuak hiala chuwa phun thom chu lal chuan lo hrepa in nang kha ka thun ni ali tum dewem ka thungai poimo lo tan he khuwa hian hmuna om lovania aron tile maka tuala tlangwal omte makti chu an ka hau ringot mayani chuti lai chuan pherzol pasal tha kham dai lova ron thleng vein tlangwal tlan chia then khatin thil thleng chu an thril ti hriat takin nang ni kha em ni kan tlangwal te be tu chu aron tia chingana chan main lalpa bok chuan ka pasal tha lo in rol su an ni kha kal ro se atia pasal tha kham dai lova chuan engtin mo lalpa itlangwal tam tak nun na latu te him damin kan kaltir mayang mo nilove tun rum chui thu ka hnialangai tlat kanau te mang ang au thomin min kowe atia lal chuan kham dai lo ka thun hniala che ti tho vai chuan thule om lovin khuwa ta no chua eni yang atia pasal tha dai lo makti chu ameng bial pop the ni e makti lo chi ani tlat lovani mani khuale tui hau tina tak thin kha tu na lem mel maholama atang tang main thua kalpui zel mai sia chuta dai lo wa chuan ole nangin chuak turamin ti chuan ka chuak mai tur la ni amaro chuan ni hoi him damin ka chuak ngot theilo min khethiam don nia tile ron zuan chu arwala chiga de chu dar hakin dai lo wa chem ron vai chua chu to na chuan lo dang perina virkual popa dai lo wa hnung zanga chuan a chem phek zonga lap thorin boruwa ka dep zot ayar zui ngang mai dai lo wa thin rim chuan bo ve ta che umo ti tuarin a chem vai chua pop pain na bole ta a ma sela tum ang chu thil kaldana ni lo an ni ma chonte chu tlangwal na ran ve mai emo an ti lain an lo ni lo ti chu an khe chiang nga le tlangwal dang te po chuan an pasal thathu soewang chuan che thoin chinga chuan tlangwal pakhat ron zuang zok chu asir lama tlan pel puatin anak nem chu alo tai thler sak hoka atum le chu kun ngoina then chok mayani tona chuan dai lo chem ron vai chu nal takalo bumin a hnai chil thuta anar kona tau sak ngek tolson le ngalin anar rang chuan thisen hi abongal hok mai hubre mai chi anilova ami tui chu nam tel sok bok ne athin rim ati zual hle mai anar thi chu tuai pher puatin kathat don khopche ti le achem vai chua zok chu arwala athin rim lutuk chuan ache chu duain ati khong tlat in be na hmuna chuan atang kaina ain ma ni ta na hlau om na atam zok dai ome tona chuan ol sam takalo tolson sanin zuan hnai thut pa achem zang lama han vai ngek mai chu adar king khang ru chu atliak ti hriat takinari ropa ama po chu atre thot anau pakhat chuan ron tlan fuwa pa in tona chu aron zuan chila luphel phok khopasa tumina ron vaya ma se tona chu lo in her zavin rang taka in her let le pa achema han vai kwal ve pop chuan a thel ve tlat lo chu tlangwal chu thlengo in a ring ti ding le turin chakna anei talovani angong chu sir lama tanga kau hokin inzom thatir le tum rual ani lo chinga te poin an chem vai zok chungin lal tual chu an tol hlat san reta an hnung chu tonan ron dolin omze nei lo an pong bo ngot kha an tuar hle ti chu lal tuala tlangwal let deu phunga tang chuan a chiang viau o me an tlangwal te an tlunwal ta sia upamin chuan lalpa khabe han tumte kan tlangwal te chana chhezok tlat atia lalla chuan kathu zom du lo chu du le thi ve kang miang alo ti mi a boxi upamin chuan makati tak zetto an lal chu tiang reng ani chuan du lo te ma sela lal tanga pai thak mai angai don ani ti chu angai tuana alut ngal zut mai ani
chuti lain pherzol tlangwal te chu an mani kho chung an na chuan tlan zawk ni an tum to lova an ron tam zel bok nena rik nan ri lui mai chinga te ho chu tol ret zel in an tam hne tak em awangin an tol khoma in veng ton zel chungin kot chu alaman tol rata chuti lai chuan an lalpa ngai dan ni lo chu in chunga lut vutin banglai sazuki arol silai chu la ina so ngal sok soka zen la chu aso duam phian le nga aso zo chuan ron chuak lein upamini lalpa engei ti don ti in ani chuan a chang haulo ring zetin top ngal ro ati talua lua maya arol a ring thaboka ai nor tak te ti lo chuan an riat vek ngeyarin an top ti mana chuta pakhat chuan hun tha pek chian ni lo kan chan that lai hian top kan thlen pui thuai turan bo ron hukila an che fu reng theilowang ati le ta ka wangin an bo zui le ta lal chuan a silai hum lai chu le ko thutin an met puak thuaya zen aso duam tan boka an hnunga ding au pamin chu adel thungal top asilai muthok chuak chuan a thu hniala bo zui turati tu chu achal dara kap fu tlat maya atum tak kap fu nge fu lo ti chu ama chau lo chuan an threkher lowang silaya puata ka chuan pherzol tlangwal te chu anin thla dul ve ta an lalpa thinrim hmel taka silai hum chunga alo ding an hmu chum makan ti hlom tak zet chutia pherzol tlangwal te kut achol thup lai chuan in thiar fi hlim ran chu an ta thaber ti ria in chinga te ho po an tlan ta thut maya pherzol tlangwal te chuan an lalpa wangin an ngam talovani an liam nuwa chuan upamin chuan lalpa idik mi alovania o pherzol lal lian bela khaini tolo ichunga hian enge thleng kan thelova heti angai om chung hi chuan lorel na phong hi chel lo la tha itlangwal te ti thinrim zo don aron tia lal chuan engtin moiti kalal na min chu itum dewem kheng ruai hei hi khero he kholal hin nangin idu duaro rel na phong i chu sak thei ani lovachin kaupa karua chea ilo lian lutuk ta ni hi tuna tangin upai ni naka hli pe pherzol papakhat ve mai inita atia upamin kheng ruai chu anui vur ringot an lalparil rui afim lo ti aria athu soipo ngai thu tak du lem lo lalpa in chunga lu hnuwa chuan tuala tlangwal pani chu an huya an ron hnai hnuwa chuan kan lalpa khan lo turin ti cheu ma sela in thian te hei zat an thata kan sezol chuwa top turani lo kan lalpa poi aril ru ron fim le thuayanga tuna thil ti dani adu danani bi kherlowang chu wangin thom nei huk si lovin mi som nga velin thlang chuak ula nga ro lal chu keiman kalo buai puyang atia pherzol tlangwal te chu an chengal suaw hi ani ber ome an valupa chuan tlangwal chu thlang chuak ngovin mi som nga thlan nuwa in thuam line hot huai ula tuma nga ya omlo tur kot chua kanin mukhom le don ni ati in lampanin an kal darta ani katia chinga te khochung lampanan kal nuwa khan thang zela chu aron harlol maya an mani buai puya lo kun niam mek chingherwal ho zinga mi te mu chuan khoya nge an an tia a hoi kwal ngal ruaya khoya nge ka u te hi aron tinon le ko la chuan lura te chin chui khelo em ni pherzol lalin amana ni ringin uchinga te khochungan mek atia thang zela chuan nilo khochunga chuan an lowang helaya hian ngen muina deng fuwa a thing nok ka muani ukhuma po a lovani mo atia chuti lai chuan minglian te u naw po tuya an the hu ta ka chuan ron har chuakin anni po chuan thang lura te chin chu an rebik mi alo thang zela chuan khalai tlureng pani khanan nuk an la thla lowang he khuwa kan lu chan te an ni kha anni kha ruaila helai tang hian in thiar fi hlim photang uchinga te po chuan ron kir vele mayang atia mi pathum tho chuakin lian sang le kap thianga te tlureng chu phi tho ngal lopin ramlama an liam pui ta midang te po chuan an ron zui ve zel bok kola le thang zela chu an hnung bera kalin khochung lam chu an mel zau renga
ko la chuan uching ate chin bi in kho chung chu kan pan ve zok mai don em ni le ti in thang ze la chuan reilo te nga kila an la ron lan lo chuan ti dan dang kan ngai tua le zok don nia atia ko la po chu engma soilo vina dingoi reng ringot muam da chung vela ral towang tia chuan an sir loka sapuilian em mai hiron chuakin ko la chu ate thata hang zela chuan hlau hau lova lo melin sapui po chuan amel veran bok engemaw chen anin melwang wang nuwa sapui chuan abeng ti phulau lavin ain hera alo chuana chuan pilbo vele main a pilbo fel chawang tia chinga theu chu manmo ti riat takin an ron tlana an thian te melan mu mai lo wang chuan hoi buai manin ma se pia deuh hleka thang zela le kola lo ding dun ran mai an mu chuan an ron tlan nai zui ta ani chinga chuan hoya nge midang tin kola chuan kan man lo va kalpui ta ni kha atia chinga chuan tu te mo an kalpuya lo ti ngal varin kola bok chuan an lalfa pa le pasal tha mo le an ni chu helai kan kal chan berte an ni ome lo tin chinga chuan ani le lura te chinin hreto em kho chung lama chuan an om lo tlat mai tin thang zela chuan mun hima an om toang uchi helai kal san thuai la that karing tun maya minon lo ma sela minon ngei don ti achiang aram chin threbel zo kan ni bok nen kan mong phe po muman lo sela awa thaom ve aron tia chinga chuan lurate an him chuan ti tur dang kan nei to ri lo chu liam nga lang o kan pen na lai kha han thup ula tin ma ruaya lo fing ni velan kal nuwa chuan kan nang ching mai done mokatia an van thleng thui man ve mole ko la chuan ti in kan hla to lowang kal zel photang u chinga chuan lo tin an kal le ta a an chaklang bokan liam pur mai ani nakin dewa chuan an ma hlaluk lowa chuan korte tui omna hmun lo omin akama chuan an thian te chu an lo thua tui chu an lo in sap bok an thlen phei hnuwa chuan tui te chu han in vele in rei chol chin hek lo le kalmai chu an tum ta ani chinga chuan lura te chin bi turi omila awan thaom ve liam tuarin khoya emo an lo let reng te hi ani lo mo atia thang zela chuan uching ithu ka kalamin ngai sak lo la kau khan ngen mu chu adong ngei chuan ka ria a ma se hei ain thiar fi hlim tho dana apoila ya fu lo vaniang tuna chin bi tura kan che chua mai chuan min tu tenen kanin chai buai tok vel chuena rin om kau te chu eng din muna po ding sela eng man ti lo tura ngai la aram chin bel jok te bum dan tur ngai tua photila that karing an lal fa pa te kan kol ti an la thre kher lovanga chu wangin an riat ma kan big bo pui masak athat karing deu atia chinga po chu han ngoi wanga adik thin mange engkima kap halo cheni ber hile ti in anui saka kalan siam zuita ani chuti mek line zik lomi chuan puk pakhata thang lura le por khu mani khorhelo chu athut pui rana hisen lo hnem viau lo selang chuan ni khuan riat ngei churin om an taksa silai mutang chu athiam angna lak chua sak ve a an puan tlang zai thler saka tuam le evek nu an kianga chuan athuta wanga an ni pahni la chu engtika ngen on harang ti riat ani silo an thian dang te omna a hebok silova engemaw chen athut wang nuwa chuan ngai tuana thar nein an lo har thut ani po an buai lo nan thinga foma halmai theitur anga chepin an thian dang te zong tur chuan a chuak ta ani puka pel fel hlotia azia chu ngalin thang zela te a hun berna tanga chui tan tumina lim chuak ta a reilo te a mi hring thom thria in hnim kara lut bova aom na kiang loka chuan pherzol tlangwal thanem ve tak chuan ron kal tlang zunga an thil tum hrethiam niom takin thlang dewa chukin an ni ho pel tur chuan alim chuak le ta ani Amazon te chu an kal dai to ti hrethiamin malama chuan chak zetin aduk tapur pura a chak boka thleng mai ani tui bur voi thum muam da kun chunga tlan ngar ta ka chuan malama thom hria in tlan nai le devin pikara chuan luta
Reilo te a zik lo mi chu in bi thamol mol chunga ron pen chuakin film khur takin athom hria te chu thingkung phena tang chuana bia pia deuh hleka chinga le thang zela te in bemol mol laia mu chuan tho huain abi ruk na tanga ron pen chuakin zela in va thleng thui man ve aron tia an phu teuh hle in heranghal zokin zik lo mi an han mu chu lo mi khoya nge chinga chuana ti hu a nui se chungin mak min ti devani mo karon zong let ngar chewalom atia hoya nge ukhu mate tia thang zela chuan lo zotin pu kan om karon chualai chuan an la har lova an har to ange mo chule atia amit menga ngai tua hle ti hai thei anilo chinga chuan thang lurate omna chu zo chiang thuain zik lo mi chuan an him tura kangai pherzol tlangwal thanem tham takaron tlan pela anni khan helam hi an ron pan ngein karing atia thang zela chuan min ron u mani mo engtia ti chi nge ni ya ka u te chu buai puyan ngai ngei don boxi min tu te kan dar phot don nge kan big bo san ri phot mai don atia chinga chuan eng po ni sela kan nau te chin thil ve phot angai ni chu ti in midang om na chuan pana chinga chuan nau te mi paruk chu an mi man lian sang le kap thianga chu zol nuam kholam lo pan pui ngar tura tirin midang zong chuan an mani tu te chu an lo ma chon don ani zol nuam lampan ma satur te an liam nu loka an hnulama an kir le a engemo chen an let nuwa chuan thoman hriata wanga bibovin reilo te mi somni vel hiron inzuin anon tong bor hloma pakhat chuan ke chu kan lalpa dan kham makala tireng ama te kha chuan engemo hleka po min tir ngal zung khania zui rem ti tlat lo hi eng tinemo takan thunun ani karing kan mi tur te be mi hau lo te hi an lo ni mayang kati atia pakhat chuan karin dan chia kan lalparil rui an thunun ti achiang rek chu tiang ti thei chu ke ni hriam angot nena ma chon chi an ni kher lo mai the ani mi kha zat lek po ke ni khotua la ngei po kan hne lo chu ani ber kha atia chu tiang lam hoi chuan ti molin a then chuan an mi te chu an phur vak lo ni in nala pakhat chuan enga atlan chezong lira kamin tha sek maile in hlawani chuan le mai ro aron tia an ngoi thap an hnung dol tu mi pani an to lo ti reng an threlo hang zela chuan ami re be chu a rok bok khal chatin a rek beta a rok hrui thla chun na taka thamin po ngek pa in hnuai lama phi thla roka na takina phi chhole ngal pop azal der chinga poina chutluk pa chu hnuk sonina rok chu azai sak ngala pherzol tlangwal te chu kal tlang tiran tum lo chiang hle chinga chuan philral rayang o tin anaw te po tir buai ngai lovin an kal dara karlova thom chu are mak mingliana chuan kun dan chungin an sir loka pherzol tlangwal kal te chu amel kara akianga choi vela point achem chu vai chua mai in pain a hum nget viau bok tona chu na tang chuan eng ram thom nge ti hriat lo hiana ron raka chumi rual chuan chinghne rual ho chu dok chuak rual jokin mingliana te naw po chu an mai lo sir le lama an pilbo kim le meu chuan mi pali bak ding thei an to lova ani pali la chu an kal lama tanga rilutlan cheto san ni bok ne an chem le fei hu min an hoi kwal ruaya tu ma mu an nei lo chu athamuan der chuang si lo chu tiang an hoi kwal vel lai chuan an kalpel to nulama tang chuan nula mel thazet mai hi aron pen chuaka makan tilutuk chu an meng bial pop lo chawani la siemo an tiani nge yang ang deuh phuau chunga melin zik lo mi chuan mak min vati omve in lalpa thu ka zom mai ula thina kong kharin ki khong lo mai tu zom lo tur thuin zom miau sia hei in chan turani ati rual chuan thalfang ron thlok chuak zokin an pali chuan ringun mang tha turin an tlu sop ngal nuai mayani ziglomi chuan pherzol tlangwal te ruang chu mel danin engemo ngai tua niom takina ngoi wanga chuta ron hoi chuakin thang zela hnena thil dik lo
kan nuwa min ron zui mai ro tin dan man hau lovin atlan le ta angai na khelovin an thlir liam ve ringot zik lo mi tlan ta po chu tu man an mu phatalo ni a hriat nuwa chuan azia chuain chak lutukin thang lurate ada na puk lama chuan atlan ta a sapui lian lutuk du to ka hanli mai chu chak takan ringot puk om na po chu athleng rang hle athen ma devin mi hringa changle photin puk lampan chuan akala puk chunga chuan tu ma mu turan lo om lo puk chuat vela han bi chian deuh chuan thil thlen dan turo mang chu a hret hiam maya athin rimin ama po chu ain dem viau bok chuta puk atanga chuak le chia chu pherzol tlangwal panga vel hi sir lama tanga ron pen chuakin silain nan ron tina pakhat chuan wai mei chiani tlat mai kati nula helaya hian engei ti aron tia zik lo mi chuan khoya nge in lak bo alo tia engtin moi ti engei thu soi om zia chu kan var hello ve pakhat chuan ron ti in zik lo mi chu akuta khur dar dara khoya ngen om atile a ama ai chuan a oki po a hriam to zo pakhat chuan nui hak pa in ngoi te nula zon inei ti naniang mo ti in athian te chu amela thil thalo ngai tua ti chu athian te amel dana hai ruala ni lo zik lo mi chuan tun chia ka zot le ang cheu khoya nge puk chunga mi pani om te kha atia pherzol tlangwal te chu in mel kwalin anui ta war mai chuta zik lo mi chu puk chunga tlan lu thutin reilo te a puk chunga tang chuan sapui lian zet mai hi aron zuang chuaka silai hum tu chu angonga sena thing noka asira mi chu azuan zuile dulkau hoka hamzuin pherzol tlangwal te hlaurak chul chunga inthiar filim tum te chu azuan thlule a karlova an panga chuan a chinglum der mai puklam chu pan lein puk ko atang chuan ring em in rol chu achua ta huma thinrim rol chu ani bok nen a ringin tiril alu ngai mayani ole zanina tan chuan kha zong khanile sela ti chuan nak tuk ni lai zana hian thon thu toy dang ngai nom zet pasal tha thon thu lam tho ron da kan tum don ani a chan chu hetia kan ti chan chu kan hriat to kha aziak tu panen kanin nor chil lutuk don ma a chuwang chuan kar khata zan khate mo zan ni emo kan ol zau thin kha in lo hrethiam don nia